Kan Lalpa Isua Krista chu he khawvela a lo kal lai khan hmuhsit, diriam, nuihzatin a awm a, Kraws-ah an thleng bet hial a nih kha. Mahse, a ropuina nen, a thil tih theihna nen a lo kal hunah chuan ringlo mite tan hlauhna leh phurna nasa tak a ni ang a, amah ringtute tan erawh chatuan nunna a ni ang. Kan Bible chuan Thesalonika bungli chang 13ah chuan, Nimahsela, unaute u, midang beiseina reng nei lo te anga in lungngaih loh nan muhil te chanchin in hriat loh kan duh lo ve. Isua a thi a, a tho leh ta tih kan rin si chuan, Isua muhil tawh te chu Pathianin ama rualin a rawn hruai ve bawk ang. Hei hi Lalpa thuin in hnenah kan sawi a ni. Keini Lalpa lo kal thlenga hnunga lo la awm renga te hian, Muhil tawh te chu kan leh khalh tawp lo vang tih hi Lalpa ngei chu au thawm nen, van tirh koh chungnung ber aw nen, Pathian tawtawrawt ri nen van atangin a lo chhuk dawn si a. Tin, Krista a thi tawh te chu an tho hmasa ang a, chu mi hnuah chuan keini nunga lo la awm renga te hi boruakah Lalpa hmuak turin Anmahni rualin chhum zingah te khian lak chhuin kan awm ang. Chutiang chuan kumkhua in Lalpa hnenah kan awm tawh ang. Chuvangin heng thu hian inthlamuan tawn rawh u tih kan hmu a. Amah ring duh lo leh a thupek awi duh lo te tan chatuana natna leh hrehawmna meidilah paih an ni ang a. Amah ring duh lo leh a thupek awi duh lo te tan chuan natna leh hrehawmna meidilah paih an ni ang a, tah chuan kumkhuain ṭa leh ha ṭhialna chu a awm tawh ang. Lalpa ringtu te erawh chu chatuanin Lalpa kiangah natna leh hrehawmna, thihna awm tawh lohna hmunah chuan kan awm tawh ang.